Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Josua bung khat atanga bunga zovin. Josua bung khatna Kanaan ram la turin Pathianin Josua thu a pe. Tin, heti hi a ni a, Lalpa chhiahhlawh Mosia thih hnu chuan Mosia rawngbawltu Nuna fapa Josua hnenah Lalpan, Ka chhiahhlawh Mosia chu a thi ta a, chutichuan tho la, nang leh heng mipui ho zawng zawng nen hian Jordan lui hi kan ula, anmahni Israela thlahte ka pek ramah chuan kal rawh u. Mosia hnena ka sawi tawh ang khan in ke phah a, in rah apiang chu ka pe vek a che u. Thlaler atang leh he Lebanon tlang atanga lui lianpui Euphrates lui thlenga hi tho ram zawng zawng, ni tlakna lam tuifinriat zau tak thlengin in ramri a ni ang. I dam chhung zawng tumah reng rengin an chelh lovang che. Mosia hnenah ka awm ang khan i hnenah pawh ka awm ve dawn e. Ka ti thlawn lovang che a, kal pawh ka kalsan tawp lovang che. Chak tak leh huai takin awm rawh. An thlahtute chhechham a pek ka lo tiam tak ram kha heng ho hi i luah tir dawn si a. Ka chhiahhlawh Mosian dan zawng zawng zawm tura thu a pek che kha zawm tlat turin Chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh. I kalna apianga i lo hmui ngil zel theihna turin i ding lamah emaw, i vei lamah emaw pensan hauh suang che. He dan bu hian i ka chu chhuahsan hlek suh se. Chu mi thuziak zawng zawng chu i zawm tlat theih nan chhun leh zan i ngaihtuah zawk tur a ni. Tichuan, i kawng te chu i lo ti tluang zel ang a, i lo hmui ngil zel dawn nia. Thu ka pe che a ni lawm ni? Chak tak leh huai takin awm rawh. Hlau suh la, zam hek suh. Lalpa i Pathian chu i kalna apiangan i hnenah a awm zel dawn alawm, tiin a sawi a. Josuan midangte thu a pe. Chutichuan Josuan mipui hotute hnenah chuan riahhmun va fang ulangin mipuite hnenah, Ei turte buatsaih ro khai, ni thum chhungin Lalpain Pathianin ram luah tur a pek cheu hi luah turin Jordan lui hi in kan dawn a ni e, tiin thu pe ang cheu, tiin thu a pe a. Tin, Reuben hote, Gad hote, Manasseh hnam zat ve te hnenah chuan Josua'n, Lalpa in Pathianin chawlhna a pe cheu a, he ram hi a la pe dawn cheu, tia Lalpa chhiahhlawh Mosia'n thu a pek cheu hi hre reng ang cheu. In nupui te, in fanau te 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 leh in ran rual te hi chu Jordan lui ralah Mosia'n ram a lo pekah cheu chuan an awm ang a. Nangni mi chak huaisen ho zawng erawh chu in ral thuamin in lo kai hmasa ang a, in unaute in lo tanpui ang a, Lalpan in unaute chu nangmahni ang bawka chawlhna a pek a, Lalpa in Pathianin ram a pek chu anni pawhin an luah ve hma loh chuan. Tichuan, Lalpa chhiahhlawh Mosia'n Jordan lui ral ni chhuahna lam ram inpuala a lo pek che u, Lamah chuan in let leh ang a, in la luah dawn nia tiin a sawi a. Tin, anni chuan, Tih tura i thum in pek zawng zawng chu kan ti zel ang e, tin i mi tirhna apiangah pawh kan kal zel ang. Kawng engkima Mosia thu kan zawm zel thin ang khan i thu pawh kan zawm zel ang e. Lalpa i Pathian chu Mosia hnena a awm thin ang khan i hnenah hian awm ve phawt mai rawh se. Tu pawh i thupek chunga hel a, thu i pek apiang zawm duh lo chu tihhlum tur an ni ang. Chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh tiin Josua chu an chhang a. Josua bung hnihna Josua'n Jeriko khua enthla tur mi a tir. Tin, Nuna fapa Josua chuan a ram leh Jeriko khua te chu va en vel teh u tiin mi pahnih Sitim hmun atangin a ruk tein enthlatu atan a tir a. Tin, an va kal a, nawhchizuar pakhat a hming Rahabi inah an va lut a. Chutah chuan an thleng ta a. Tin, miin, Ngai teh, zaninah hian ram en thli thlai turin Israela thlahte an lo kal e, tiin Jeriko khawlal chuan, I inah lo thleng mikhualte kha han hruai rawh. Ram pumpui en thli thlai tura lo kal an ni e, tia hrilh turin Rahabi hnenah mi a tir a. Tichuan, hmeichhia chuan mi pahnihte chu a hruai a, a thuk ru a. Tin, an hnenah, Mite chu ka hnenah chuan an lo kal ngei mai a, nimahsela, khawi atanga lo kal nge an nih zawng ka hre lo. Tin, heti hi nia khawthim kulh kawngka khar hun dawn vel lai khan chu mite chu an chhuak leh ta a, khawi lamah nge an kal tak pawh ka hre lo. Um thuai ula in la um phang e, a ti a. Nimahsela, in chungah a hruai chho va. In chungah a ziza kung tian khawm zingah a thuk ru a ni a. Tin, mite chuan Jordan lui lamah kai thlengin an um ta a. Tin, a umtute chu an chhuah veleh kulh kawngka chu an khar ta a. Tin, an mut hmain in chungah an hnenah chuan a han kal a. Chu mite hnenah chuan, He ram hi Lalpan a pe tawh cheu a, Aigupta rama ta in lo chhuah khan Lalpan tuifinriat sen kha a tih kang sak cheu a, Jordan lui rala Amor ho lal pahnih, Sihona leh Oga te in tih boral tak hlauh dan te kan lo hria a. Chu chu kan lo hriat ve leh kan hlau a, mitinin an hlau cheu a, an zam zo ta. Nangmahni vang hian zam lo reng reng an awm lo. Lalpa in Pathian chu chung lam vanah leh hnuai lam leiah Pathian a ni si a. Chutichuan, hei, in chungah hian ka khawngaih zia che u ka lo lantir ta a ni a, nangni pawhin ka pa chhungte chungah in khawngaihna chu rawn lantir ve ula. Ka nu leh ka pa te, ka nutra te, ka laizawn te leh an nei apiang te chu zuah ula. Thihna laka ta kan nunna hi min chhanhim sak turin Lalpa hming chhalin khawngaih takin ka hnenah chhia chham ula, chhinchhiahna tak meuh mi siam sak ro khai, a ti a. Tin, mite chuan a hnenah, Kan thil tih hi i sawi chhuah dawn loh chuan in thih ai kan thi ang. Tichuan heti hi nianga Lalpan ram hi min pek hunah kan khawngaih chein i chungah rinawm takin kan ti ang e, an ti a. Chutichuan tukverhah hrui zenin a thlak thla a. A in chu khawpui kulh tlanga awm a ni si a, kulh chungah chuan a awm a ni. Tin, an hnenah chuan tlang lam panin kal tawh u khai. Chutilo chuan a umtute che u khan an hmu hlauh dang che u. Chutah chuan ni thum va biru ang che u. A rawn umtu che u an kir leh hma loh chuan chu mi zawi erawh chuan in kal leh dawn nia, a ti a. Tin, mite chuan a hnenah, I chhe min chham tir ngawt hi zawngin thiam loh min chan tir dawn mai hauh lo a nia. Ngai teh, he rama kan lo luh hian he la sen hi i mi thlakna tukverhah hian lo tawn bet ang che. Tin, in chhungah i hnenah i pa te, i nu te, i nutra te leh i pa chhungte zawng zawng chu hruai lut vek ang che. Tin, heti hi nianga tu pawh in kawngka atanga khawlaia chhuak apiang chu ama lu chungah a thisen chu awm ang a, keini zawng thiam loh changin kan awm lo vang. Tin, tu pawh in chhunga i hnena awm apiang te chu an chunga kut an thlak chuan kan lu chungah thisen chu a awm ang. Amaherawh chu kan thil tih hi i sawi chhuah chuan chhia min chham tirnaah hian thiam loh changin kan awm lo vang, an ti a. Ani chuan, In thu ang zel chuan niang hmiang, a ti a. Tichuan anni chu a kaltir ta a. An kal ta a, tin tukverhah chuan la sen chu tawn bet a. Tichuan an kal ta a, tlang chu an va thleng a, chutah chuan ni thum a umtute chu an kir leh hma loh chu an va awm a. A umtute chuan kawng tluanin an zawng a, nimahsela an hmu zo lo va. Chutichuan mi pahnihte chu an kir leh a, tlang ata chu an chhuk a, an kan a. Nuna fapa Josua hnen chu an va thleng a. an chunga thil thleng zawng zawng chu an hrilh a. Tin, Josua hnenah chuan, Lalpan a ram pumpui chu kan kutah a lo pe tak meuh mai. Chu chang a ni lova, chu mi rama cheng zawng zawng chu kan hmaah an tui zel mai a ni, an ti a. Josua bung thumna, Israel ten Jordan lui an kan. Tin, Josua chu zing takah a tho va, Israel-a thlahte zawng zawng nen chuan Shittim hmun ata chu an insuan a. Jordan lui an va thleng a, an kai hmain chutah chuan an riak a. Tin, heti hi nia ni thum chinah hotute chuan riah hmun chu an va fang vel a. Lalpa in Pathian thuthlung bawm leh puithiam ho Levi chi ten an zawn lai in hmuh hunah chuan in awmna hmun ata hi insuan ula zui ang cheu. Amaherawh chu nangmahni nena a inkar chutea tawng sang hnih emaw a ni tur a ni. Hnaih suh ang cheu. Tichuan in kalna tur kawng chu in hre thei dawn nia. Tun hmain he mi kawng hi zawng in la zawh ngai si lo va, tiin mipuite chu thu a pe a. Tichuan Josua'n mipuite hnenah, Inti thianghlim rawh u, naktukah Lalpan in zingah thil mak tak te a ti dawn e, a ti a. Tin, Josua'n puithiamte hnenah chuan, Thuthlung bawm hi zawn ula, mipuite hmaah kai ang che u, tiin a sawi a. Chutichuan thuthlung bawm chu an zawn a, mipuite hma chu an hruai ta a. Tin, Lalpan Josua hnenah, Mosia hnena ka awm ang khan i hnenah pawh ka awm dawn e tih an hriat theih nan vawiinah hian Israel ho zawng zawng mithmuhah ka chawimawi tan dawn a che. Tin, thuthlung bawm zawntu puithiam hote chu Jordan lui in thlen chuan tui chu dai ula, Vaukam bulah ding reng rawh u tiin thu pe ang che, a ti a. Tin, Josua'n Israela thlahte hnenah chuan, Lo kal ula, Lalpa, in Pathian thu hi rawn ngaithla teh u khai, a ti a. Tin, Josua chuan, He miah hian Pathian nung chu in zingah a awm a. In hmaah hian Kanaan hote, Hit hote, Hiv hote, Peris hote, Girgas hote, Amor hote, Jebus hote hi a hnawt chhuak ngei ngei dawn a ni tih in hria ang. Ngai teh u, leilung pumpui Lalpa thuthlung bawm chuan in hma Jordan lui a kan e. Chutichuan Israel hnamte zinga mi 12, hnam tin aiawh mi pakhat zel thlang chhuak ang che u. Tin, heti hi ni anga Lalpa leilung pumpui Lalpa bawm zawntu puithiamte ke phah chu Jordan tuia a innghah ve leh chuan Jordan tui chhak lam atanga tui lo luangte chu a chat hlavang a, tichuan a lo inhlawm ding luah mai ang, a ti a. Tin, heti hi a ni anga mipuite chu Jordan lui kai tura an puan in ata an chhuah chuan thuthlung bawm zawntu puithiam hote chu mipuite hmaah chuan an kal a. Bawm zawntute chu Jordan lui an va thlen a, bawm zawntu puithiamte ke chuan vaukam tui a han rah ve leh. Buhseng chhung zawng hi chuan Jordan lui hi a kuang zawng zawngah a liam reng thin a. Chhak lam atanga tui lo luang thla lai chu a ding ta a. Hla fe ah Zarethan ram bula Adam khuaah chuan a inhlawm ding ta luah a. Tin, Araba tuifinriat, tuifinriat al lama luang chhuk lai chu a chat ta hlauh a. Tichuan, mipuite chu Jeriko khaw zawn takah chuan an kai ta a. Tin, Lalpa thuthlung bawm zawntu puithiamte chu Jordan lui laiah lei charah an ding reng mai a. Tin, mipui ho zawng zawng chuan Jordan lui an kai fai vek thlengin Israel ho zawng zawng chu lei charah an kal kai ta vek a. Josua bung lina hriat rengna lung an phun. Tin, heti hi ni a, a hnam pumpui chuan Jordan lui an kai fai vek hnuin Lalpan Josua hnenah chuan, Mipuite zinga mi hi mi 12 hnam tina mi pakhat zel thlang chhuak langin an hnenah Jordan lui lai puithiam hote dinna lai taka mi saw. Lung 12 la ula, pu phei ula, riahhmun zanina in riahna turah dah ang che u, tiin thu pe ang che, tiin a sawi a. Chutichuan Joshua chuan Israela thlahte zinga mi 12, hnam tina mi a thlan chhuahte chu a ko va. Tin, Joshua chuan an hnenah, Lalpa, in Pathian bawm hmaah khan Jordan lui laiah kai ula, Israela thlahte a hnam zat zelin mi tinin lung pakhat theuh pu ang cheu, tichuan heng hi in zingah chhinchhiahna a la ni dawn nia. Nakinah in faten heng lungte hi eng in tihna nge ni le? Tia an la rawn zawh hunah chuan nangnin an hnenah, Lalpa thuthlung bawm hmaah Jordan tuite a lo chah tak avang a ni. Jordan a kan laiin Jordan tuite chu a lo chat ta a ni. Tichuan, heng lungte hi Israela thlahten kumkhuaah an hriat rengna tur a nih hi in la ti dawn nia, a ti a. Tin, Israela thlahte chuan Josuan thu a pek ang chuan an ti a. Israela thlahte a hnam zat zelin Jordan lui laia mi lung 12 an la a. Tin, an riahna hmunah an pu phei a, chutah chuan an dah a. Tin, thuthlung bawm zawntu puithiam ho dinna lai tak Jordan lui laiah chuan Josuan lung 12 a phun a. Chung chu tun thlengin a la awm reng a ni. Mosian Josua thu a lo pek tak zawng zawng anga Lalpan mipuite hnena ti tura Josua thu a pek chu an tih zawh vek hma loh chuan bawm zawntu puithiamte chu Jordan lui laiah chuan an ding reng mai a. Tichuan mipuite chu an inti hmanhmawh a, an kai ta a. Tin, heti hi a ni a, mipui zawng zawng chu an kai fai vek hnu chuan Lalpa bawm leh puithiamte chu mipuite mithmuhah chuan an kai ve ta a. Tin, Reubena thlahte, Gada thlahte leh Manase hnam zat ve te chu Mosian an hnena lo sawi tawh ang khan Israel thlahte hmaah chuan inral thuamin an kai a. Ral thuama inthuam diam mi singli lai indo turin Jeriko phaiah te chuan Lalpa hma an kai a ni. Chu mini chuan Lalpan Josua chu Israel ho zawng zawng mithmuhah a chawimawi a, Mosia an ṭiang bawk khan a dam chhung zawng chuan an ṭih ta a. Tin, Lalpan Josua hnenah chuan, Puithiam ho, Thuhriattirna bawm zawntute kha Jordan lui ata lo chhuah thu pe rawh, tiin a sawi a. Chutichuan, Josuan puithiam hote chu Jordan lui ata kha lo chhuak tawh rawh u, tiin thu a pe a. Tin, heti hi a ni a, puithiam ho Lalpa thuthlung bawm zawntute chu Jordan lui lai tak ata an lo chhuah a, puithiam ke te chuan Khawmual a rah ve leh Jordan tui te chu a luan pangaiin a lo luang leh a, a hma ang bawk khan a kuang zawng zawngah chuan a luang liam leh ta dul dul a. Tin, mipui te chu thla khatna ni sawm niah Jordan lui ata chu an chhuak a, Jericho chhak lampang Gilgal-ah awm hmun an khuar ta a. Tin, chung lung 12 Jordan lui ata an put chhuah chu Josua'n Gilgal-ah chuan a phun a. Tin, Israela thlahte hnenah chuan, Nakin hnua in thlahten an pate, Heng lungte hi eng tihna nge ni le? tia an la rawn zawh hunah chuan Israela hote chuan Jordan lui hi lei charah an kal kai a ni, tiin in thlahte chu in la hriattir dawn zuk nia. Lalpa in Pathianin hmanah tuifinriat sen chu kan kai hma lova kan hmaah a lo ti kang chat ta ang khan Lalpa in Pathianin Jordan tuite hi in kai hma loh chuan in hmaah a ti kang chat ta nih hi. Leilunga hnam tinrengin Lalpa kut hi a lo chak a ni tih an hriat theih a, Lalpa in Pathian chu kumkhuaah an ṭih theih nan tiin a sawi a. Joshua bung ngana. Tin, heti hi a ni a, Jordan lui piah thlang lama awm, Amor ho lal zawng zawng leh tuifinriat kama awm, Kanaan ram lal zawng zawng chuan an kai hma loh chuan Lalpan Jordan tuite chu Israela thlahte hmaah chuan a ti kang chat tih an lo hriatin, Israela thlahte avang chuan an thinlungte chu a lo tui zo va, zam lo reng reng an awm hek lo. Gilgal hmuna serh tan thu. Chutih lai chuan Lalpan Josua hnenah, Meilung chemte siam langin Israela thlahte hi an serh tan a tum hnihna tan sak leh rawh, a ti a. Tin, Josua'n meilung chemte te chu a siam a, Israela thlahte chu vun hmawr tlangah an serh a tan sak a. Josua'n an serh a tan chhan chu hei hi a ni, Aigupta rama ta chhuak ho zawng zawng, mipa, ral kap mi zawng zawng te kha Aigupta rama ta an chhuah hnu khan kawng lakah thlalerah an thi zo ta a ni. Aigupta rama ta chhuak ho zawng zawng kha chu serhtan sa vek an ni a. Amaherawh chu Aigupta rama ta an chhuah a, thlalera kawng laka piang zawng zawng kha chu serhtan an ni ve lo. Lalpa aw an ngaihthlak duh loh avanga mipui ho zawng zawng Aigupta rama ta lo chhuak ralkap mite chenah tih borala an awm vek thlengin Israel-a thlahte chu thlalerah kum 40 zet an vak an vak a. Lalpan chhechhama a lo tiam tawh ang ngeiin an thlahtute hnena a lo tiam tawh hnute tui leh khawizua luang ram chu an hmuh ve a phal ta lo va ni. Tichuan, an thlahte, anmahni aia a dinate chu Josua'n an serh a tansak a. Kawng lakah khan an serh tan a nih loh avangin serh tan loh an la ni reng si a. Tin, heti hi nia mipui ho zawng zawng serh an tan zawh chuan an dam hma loh zawng an riah hmun mahni awmna theuhah chuan an awm a. Tin, Lalpan Josua hnenah, Vawiinah hian Aigupta ho hmusitna cheu hi nangmahnia ta chu ka lum bo ta e, a ti a. Chutichuan chu mi hmun chu tun thlengin Gilgal an lo ti ta a ni. Tin, Israela thlahte chuan Gilgala awm hmun an khuar a. Tin, Jeriko phaiah te chuan chu mi thla ni 14 ni tlaiah chuan Kalhlen kutin an kut a. Tin, Kalhlen kut zawh tuk ni la la chuan chu mi rama buh chhang dawidim tel loh leh chhang per kan an ei a. Tin, chu mi rama buh an eitu ka tang chuan mana kha a tla ta lo va. Israela thlahte chuan mana chu an dawng leh ta ngai bawk hek lo. Chu mi kum chuan Kanaan rama a buh leh bal chu an ei ta zawk a ni. Josua leh khandaih keng mi pakhat. Tin, heti hi nia Josua chu Jeriko khaw bula awm lai chuan a dak a, a han en a, tin, ngai teh, A hma zawn lawkah chuan mi pakhat a khandaih phawisa kengin a lo ding reng a. Tin, Joshua chuan a han pan a, a hnenah chuan, Kan lam atang nge i nih? Kan hmelma te lam tang, a ti a. Tin, ani chuan, Ni lo ve, Lalpa sipai hote hotua lo kal ka ni zawk e, a ti a. Tichuan, Joshua chu leia bawk khup a, chibai a buk a, a hnenah, Ka Lalpan a chhiahhlawh hnenah hian enge sawi tur a neih le? a ti a. Tin, Lalpa sipai hote hotu chuan Josua hnenah, I ke pha ata i pheikhawk kha phel rawh, i dinna hmun kha a thianghlim a ni e, a ti a. Tichuan, Josua chuan a phelh ta a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.